Thlirtu zawng zawng te chibai vek ule. Tun tum chu footballer ropui tak mai Firmino chanchin kan ngaithla ho dawn a ni. Kan ngaihthlak hmain ka channel i la subscribe lo nih chuan khawngaih takin min subscribe sak turin ka ngen nghal bawk a che. Footballer tam tak an piang tawh a, ropui leh sulhnu nei tha tak tak Mizo te pawh hian kan hmuhin kan hre ve ta hle. Mi thenkhat chu goal an thun thei vang te, an goal venhim thiam avanga lar te leh an nungchang a chhia emaw, a tha emaw avanga kan hriat te an ni thin. English Premier League en thin te chuan vawiina a chanchin kan ngaihthlak tur hi chu kan hre viauin a rinawm. Mizoram leilung ngei AR Lammuala inkhel tawh a nih bakah a thiamna leh a theihna piah lamah Kristian a nih avanga a nungchang mawi tak hian khawvel mite leh Mizote mithmuhah a ti a tilang mawi zual thin. Kum sangkhat zakua sawmkua pakhat October ni hnih khan football Atchilhna ram Maceió, Alagoas, Brazil-ah a piang a, chhungkaw rethei tak atanga lo piang a ni a. A pa chuan tui a bottle-a zuarin pawisa a la lut thin a. Firmino pawh hian a pa sumdawna chu pui thin. An chenna hmun velah chuan misual rual an tam em avangin mahnia inbuaipui thei a nih hma chuan a nu hian len chhuah a phal ngai lo. A chhungte chuan a pa sumdawnna chu buaipui ve turin an duh thin a, nimahsela Brazilian naupang dangte ang bawkin footballer nih chu a tum ber, dream, a ni. A nu in chhuahva a phal lo tlat avangin a duh angin a thiante bulah a inkhel tam ve thei lova, Mahse, a chhungte chuan a theihna, talent, an hmuhin inkhel tam thei tura support chu thain an hre ta zawk a ni. Local football scout ten a theihna an hmuhin football zir turin an la a, hlawhtlinna kawnga hmelma lian ber pakhat lunglenna pawhin a kalsan bik lo. A football zirna hmun atanga hruai haw turin a chhungte a ngen fo a, nimahsela Pathianin a tana kawng a hawn sak a ni ngei ang. An retheihna siamin an hruai hawna tur an nei ta lo va, chu chuan nun kawng nuam zawk leh hlawhtlinna tur kawnga chhelna a pe ta zawk a ni. Kum 2008 khan Figueirense youth team a zawm a, hetah hian defensive midfielder niin bul a tan a, kum 2010 khan Bundesliga lamah kalin Hoffenheim a zawm a. Kum 2014 November khan Brazil national team tan a khel tan bawk. Kum 2015 a lo her chhuah chuan khawvela club ropui ber Liverpool FC chuan la lutin tun thlengin he club ah hian rinawm takin a la awm reng a ni. Firmino hi Kristian tha tak a ni a, baptisma a chan zawh hnuin Instagram page ah chuan ka lawman title dawn ropui ber chu Isu nangmah hi i ni tiin a post nghe nghe. Inkel en thin te chuan Firmino hmel kan hmuh hian Midangte tana a inpekna hi kan hmu fo awm e. Striker a ni a, hun remchang a neiah chuan pet goal teuh teuh a chak awm dawn nen. Mahni hmasial lo taka thiante tana khelmuala hun a hman dan hian Liverpool club fans ni lo te pawh a hneh em em thin a ni. Firmino hmel an hmuhin in itsikna leh mahni hmasialna hmel an hmu ngai lo va, mahni aia midangte Duhsak zawktu a nihna hi an sawi fo thin. Midangten engtin nge min hmuh ve thin ang le keini pawh hi. Kum 2022 Football World Cup Qatar a neiah khan Brazil coach chuan Brazil national team-ah tel a ni lova, mi thenkhat chuan Brazil coach an dem hle nghe nghe a ni. Nimahsela, Firmino chuan a thiante lawmpuina a tarlan pahin midangte ang bawkin World Cup khel hi ka dream ve tho a ni. Nimahsela, kan beisei ang vekin thil a thleng thei lo. Footballer zawng zawngin an chak em em, World Cup khel thei lo mah ila. Hetiang dinhmunah tun thlenga min hruai thlengtu Pathian lakah hian ka lawmin ka lungawi a ni, tiin a sawi. Pathian chu i chunga rinna nghattu chu nangmah a rin che avangin thlamuang taka maia awm turin i veng ang tih thu hi thangkhawm nan a dah nghe nghe a ni.